Welcome to PC Shah's channel. Lalrozami Baitea CCK Veng khat nula hmel tha leh fel, vun mam nalh leh ngo em em, a mawi tawk lek a khal nalh, Zamzami chu beisei a rimtu pawn tam thin khawp mai. Ama vanga tlangval hawk lak lo inbak kaih ta te pawh sawi tur an awm nawk awm e. Mahse mah hi ngaihzawngah buai lem lo va, ang khat vekin a kawm thin a. Hei hi a hawihhawmna leh hmeichhe fing tak a ni tih tilangtu pakhat a ni. Fit nga leh inches nga vela sang a ni a, han biak te hian nui sangin min chhang let thin a, a hmel hmuh nuam thin tak zet. A nuih pah a biangsum lo lang te, a hauih ngho tlem lo lang thin te chuan a hmelthatna a tizual thin khawp mai. Han chhawn chhaih te hi nuam em em a, amah zawk hi a lawm zawk emaw tih mai tur hian a nui uar uar zel a, fiam a dawlin a rilru zau hle tih hriat bawk. Kan lo piah mual te ah hian dai thevin sava thang ka kam a, varung te, vahrit te hin awk duh em em a, en apiang hian pahnih pathum tal hi chu ka hawn ziah thin a, a chang leh satein min lo lak khalh thin bawk a, ka thangkamna bul velah hian sava hmul a lo tla nuai zel. Ni khat chu kan lo vau, tuna ka dai theu lohna mual lama dai theu belh tumin zan khat lek riah luh ka tum a, zingkarah chuan ka sava thang neih sa te chu a hrui a mawih tawh leh mawih tawh loh te ka en kual a, thlak ngai lo awm leh ka thlak pah zel bawk a. Tichuan, thang 21 vel lai chu kam turin ka inpuah chah ta a, tukthuan ei kham chuan ka chhuak ta nghal a ni. Chawhnu her hretah chuan kan lo ka thleng a, thlamah ka innghat a, ka chawfun te ka ei a, ka ei kham chuan muangchang lovin dai theu tur chuan ka chhuak ta nghal a. Ka dai theu tumna hi kawrte leh kawrte inkar a tla zep mual te a ni a, a mual hi lian lem lo mah se a ngaw tha reuhin a hnuai vel te chu a dai nuam bawk a, Sava, le chaw zawng chi ho hian an bawh hle a, a mual a tet ang ngaihtuahin savan tam phian a ni. Tichuan ka dai theu tumna mual chu ka thleng ta a, mual vang tan zawngin dai ka theu nghal mawlh mawlh a. A mual a lian hran lova, tlai dar thum rik hma deuhin ka theu zo va, sava thang erawh chu a tuk haw dawn a kam atan tiin ka kalsan ta a ni. Thlam ka thleng a, tuibur hmuam dah vel ka thut chawlh hnu chuan ka dai theuna hmasa a, ka thangkam sa ho chu en tumin ka chhuak leh ta nghal a. Thlam atanga ka chhuak chiah chu vawi leh khatah thli rawn thaw vuk vuk mai a, tun ang hun laiah thli thawt vak vak ka hre ngai si lova, mak ka ti hle nghe nghe a, sar thli te hi ni mai angem tiin ngaihṭha vak lo chuan ka kalsan a. Vau ka lut tep tihah chuan enge ka hriat ni ka ding a, ka van va dak a, Vanlaizawlah chuan chiang lo ruai hian sar zam ka han hmu thei a, ka ngaih chu tha lo zual khawp mai. Ka thlir chho vawng vawng ringawt a, eng em chu ni lovang chu maw tiin ka kal leh ta a. A hnu rei lo te ah ka dai theuna mual chu ka thleng a, thang chu ka en pah zel a, mak tak maiin pakhat mah lo awk miah lo nia. Hmun khat lai ka kamna phei hi chu sava khan tha deuh mai hi ni a, ka en apiang hian a lo awk ve ziah thin kha ni a, mahse tun tum chu a lo awk lo tlat mai. Ka rinna lai bera a lo awh tak si lo avang chuan ka bei pawh dawng lek lek hial a ni. Tlai chawhmeh tur sava awk dawn lo a nih hi, tiin keimah hriat tham lek chuan ka phun sup a. Thang pahnih ka en leh hman chauh tihah chuan thlam lamah chuan thawm ka hre ta tlat mai. Tuemawni hian mau a khawng ri vak vak a, a chang leh a rak chel chul bawk. A aw rawl atang chuan hmeichhia ngei niin ka hria a, mak ka ti viau nain tute emaw kan thlam an chawl aniang tiin ngaihti tha luiin ka kalsan ta a. Thang chu ka en phei zel a, ka beidawng tawh khawp mai. A lo awh ka rin em avang te pawh niang, chawhmeh dang pawh siam lovin tlai chawhmeh tan ka ring thla ngawt kha a ni a, ka tisual dawn khawpin ka hria. Ka phei zel a, a tawp berah chuan rungmal hi lo awk hlauh mai a, a thla tawn tawn chu lo khim a, a lu thuk ru nih ber chu. Va rung hin mak ve khawp a, thang an awh hian an thla tawn tawn an khim deuh tlangpui zel a ni, an ni vek erawh ka tihna a ni lo. Tichuan ka la thla a, ka ipte ah ka khung a, thang chu ka kam tha leh ta a. Ka kam zo chiah tih chuan thlam lamah bawk chuan thawm ka hre leh ta. Ka ngaithla vang vang a, hmeichhia Insum tak chunga tap ri ning ka hria, mahse a lungchhiat hmel tak zet. Puih ngai an awm aniang tiin thlam lam pan chuan hmanhmawh fe hian ka tlan deuh ti tih a. Rei lovah thlawh lai ka pawh a tap thawm chu ka la hre reng a, ka rilruah chuan inngaizawng an ni nga a mipa zawk hian hmeichhe duh lo chung khawih lui a tum niah ka ngai a. Tanpui a ngai aniang tiin hmanhmawh tak chuan ka pan phei a. Thlam chu ka kal hnaih hret hret a, tap thawm chu zawi tial tialin ka hre thung. Thlam thlen hma deuh chuan ka aw ka han thian khar a, chu veleh inhnit faih faih thawm chu a reh ta hmak mai a, chhuat a pen thawmin a zui nghal bawk. Chutah faifuk rat rat pahin thlamah chuan ka lut a, ka thil hmuh chu a mak ka ti kher mai. Thlam kil khat chhuatah chuan lei ro hi lo awm nuai mai a, mihring ke hniak ni awm tak tak a lo awm nuk bawk. Chu ai mah chuan tap thawm kha chiang takin ka hre si a, mahse mihring emaw eng emaw thawm siam thei tur ang rannung tak ngial pawh hmuh tur an lo awm lo. Ngaihṭha lo tak chuan thlam chhungah chuan ka lut ta a, ka ipte ka dah thla chiah tih chuan ka dai theu tharna mual aṭang chuan nichina hmeichhena tuar ṭap thawm ka hriat ang chiah kha ka hre leh ta tlat mai a, ka phu deuh zuk nghe nghe. Rang takin ka hawi phei nghal a, ṭap thawm ka hriatna mualah chuan thli lo thaw vuk vuk mai. Ka awmna a thaw ve bawk si lo va, a mak ka ti hle mai. Tin, thlam ka thlen hma ṭap thawm ka hriat kha mihring pangngai emaw ramsai emaw lo niin hnam thlak aṭangin zuang thla pawh ni se, a thawm ka hre ngei ngei tur a ni a, thlam kawngka a lo chhuak bawk si lo va, tlanchhe thawm engmah hriat tur awm si lo va, thlam chhunga engmah hmuh ka nei si lo te khan hlauhna mak tak min neih tir tlat nia. Unau hmel hai vel thlengin thli chu thaw a, thli thaw ah chuan mihring na tuar thawm ni awm tak hi thli chuan a chhem kual vel ni maiin ka hre thin. Eirel ka peih meuh chuan khua pawh thim chiang ta, perhpawng te chu thlam hnuai an chiri vak vak mai a, beng a kiu vawng vawng thei hial a ni. Chaw te ka ei kham a, tuibur hmuam dah vel ka thut chawlh hnu chuan mut tumin ka mutbu chu ka han kai pharh a, Ka lukham kenah chuan hmeichhe samzai hi lo awm nuai mai a, a mak ka ti khawp mai. Inah pawh tuman min ṭawm ngai lo va, hmeichhia te lek phei chuan ka lukham hi an la si lovang tih theih hial a ni. Samzai chu ka la khawm a, ka han en chiang chu sampui hlir hi lo ni a, mihring samzai a ang pawh ka ti lo. A khawngin a hraw em em a, han zut ila a thap deuh hruih bawk. Ka hrual khawm a, thlam chhuat awngah chuan ka thlak a, ngaihṭha teh chiam lo chuan ka mu zui ta a. Rei pawh ka la mu lo tihah chuan thlam thlang mai vauah chuan thingzar auh ṭhawt ri ka hria a, chu veleh leiah chuan thil a tla ni ngei tur a nih, a thum thla ṭawk a, thei leh thei lova hmeichhe na tuar tih hriat tak mai zawi te a rum nghal kawk kawk ka hre bawk. Ka tho chhuak a, ka ngaithla chiang a, fiah vak lo hian a rum leh thin a. Thawm lo chhuahna lam chu hmeh enin ka han chhun a, mahse, thil che emaw, mihring emaw ngaihbel tur engmah ka hmu lo. Ngaihṭha vak lo chung chuan ka luhsan leh ta a. Chutah, mut tuma tho len chhung ka lut chiah tihah chuan thlam hnuai aṭang ngei mai chuan ka hminga min ko thawm ka hre ta tlat mai. A aw chu ka hriat hnu ang em em mai lehnghal. Vawili vel chu ring vak lo hian min ko va, mahse ka chhawn lo. A chhan chu tunang zan reiah khawi lama mihring mah helai thlam hnuai an awm dawn lo tih chu ka chiang viau a ni. Chuta chhapah hmeichhia la ni zui bawk nen thil pangngai tak a nih ka ring lo em a tin a ni. Vawi lehkhata rawn ṭe deuh hawk a, ka phu chiang kher mai. Chutah zet zawng ka hlau kher mai a, hmeh en leh chem tum ka chuh vat a, bati chu ka chhi eng nghal bawk. A chang leh thli thaw hauh si lovin buh te chu thlina chhem chet ang mai hian a ri leh sung sung thin a, ka hmul thi chu ding sung sung thei hial a ni. Reilo te ah na tuar thawm chu reh ve leh mai a, mahse ka thlam lei ka a mau phel ka kham chu a rawn rap chik thet thet ta, ka hlau ngei mai a, ka tha khur hlawk hlawk tawh. Leika chu rawn zawh phei zel a, nakin deuhah chuan thlam kawngkhar tlengrel zawnah tak mai chuan a ding ta chat mai le. Mihring pangngai a ni lo tih ka hriat avangin a rawn luh rual chiah lo sat sawk thei tur chuan khur hlak hlak chungin ka insiam rem sauh sauh va, ka chem tum pawh ka hum nghet khawp mai. Mahse rei fe hnuah pawh chuan lo luh ti nei thei reng reng si lo va. Thlam kawngkhar zawn a rawn thlen atang khan thawm hriat tur pakhat mah awm zui lo a ni. Chutah, tungei nih ka han ti tham tiak a, mahse, tumah min chhawn tun awm lo. Min chhawntu awm lova reh hmiah mai te chuan ka hlauhna ti zual tawlh tawlh leh nghal. Nakin deuhah chuan ka huaisenna zawng zawng nen thlam kawngkhar chu muang changin ka va nam tawlh a, kan hawi kual vel a, mak tak maiin thil danglam hmuh tur pakhat mah a awm lo. Rang takin thlam kawngkhar chu ka pawt tawlh leh vat a, ka hui pap a, ka kaihzatha chu ka dawm a, ka thak khur nasa hle tih ka hre thei. Tawk fang ngawi renga ka din hnu chuan thlam piah deuh chhak lam atangin thlawh lai chhungah chuan eng emawni hi rawn lum thla ta chiam mai a, a ṭe deuh ṭhawt ṭhawt ri pawh ka hre thei. Nakin deuhah chuan vaua lum lut ni ngei tur a ni, a ri thla deuh rawk rawk a, a reh nghal hmak a. Vauah lum lut pawh ni se kawr thleng tur chuan mau tluk zet a lum a la ngai a, mahse vaua lum luh rual chiah thawm a tawp hmak mai kha a mak ka ti khawp mai. Chutiang hlir chuan vawi nga vel zet chu lum thla a, vau a thlen rualin a tawp nghal hmak zel bawk. Mai mai chuan eng pawh ni rawh, Hetiang taka thlabara min han siam vei chu le, ka sat khawp ang che, tiin ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin thlam atang chuan ka chem tum leh hmeh en hum chungin ka tlan chhuak a. Thawm ka hriatna zawn vel ka thlen chuan mak tak maiin ngaihbel tur tal pawh hnu hma engmah hmuh ka nei lo a nih chu. Ka hmeh chuan ka han chhun kual a, chutah ka thangkamna hmasa mual atang chuan thingkung atanga thil ri tak kan thlak ri dup ang mai hian a ri dup a, a lum zui a ni ngei ang, a ri thla nghal rawk rawk bawk. A hlat vei nen thawm chu ka hre chiang em em si chu mak tih loh rual a ni lo. Tichuan ngaihṭha lo tak chung chuan thlamah ka lut leh a. Rei pawh ka la mu lo tihah chuan Zamzami aw ang chiah hian U Mawite min rawn ti nih chu. Min rawn kohna chu thlam atang pawhin a hla vak lo tih hriat a, a mak ka ti ngei mai. Zamzami aw chu ni ngei si a, mahse Zamzami nih chu ka ring lo nasa mai. A chhan chu school kal lai ni a, ramah kal ngai lo tih ka chiang lutuk. Anmahni lo ah ngei pawh feh ngai lo kha ni a, chuta karah zan a ni leh zel bawk si. Chhuneng chu ni se Zamzami ni ang tih pawh rin theihna lai chen chu awm mahna. Ka ngaih chu tha tawh mawlh lo va, chhuna sar zam ka hmuh te, thlilum rawn tleh vuk vuk te, ral khat atanga thlama hmeichhe tap thawm ka hriat te chu ka ngaihtuahnaah a lo inlan chhuak zut zut a. Zamzami hian tawhsual a tawk ta em ni tih te chu ka ring rum rum a, mahse eng tawhsual nge tawh ang? A ram kal a che sual ti dawn ila, ram a kal ngai ka hre si lo va. An school ah ninhlei vangin a che sual ti dawn ila, nungchang that vanga kum tin deuh thaw lawm man la thin kha ni bawk si. Ka rilru chu buai tak zet a, ka ngaihtuahna chuan hmun kil khawr ber thlengin a fang kual vek hman a ni. Zamzami aw chuan vawi sarih vel zet chu min ko hman a, mahse, nangni ram mi mai mai koh ei chi ka ni lo, tiin ka chhawn duh lo kha ni reng a. Ka sana ka en chu zing darli lo ri dawn ta reng mai. Muhil thei miah lovin min tibuai zan khua thak a nih ber chu. Ka ngaihṭha lo chu Varṭianah haw ka tum a, Zamzami hian tawhsual a tawk a nih ka ring thlu hmiah tawh a ni. Tichuan sava thang pawh kam belh ta rih lovin tukṭhuan pawh ei lo chuan ka haw ta nal nal a. Khua ka lut chu ka rin ang chiahin Zamzami tenah tap rawih rawih thawm leh khuang ri ka hre ta ngei mai. Ka ding deuh chawt a, tunge boral ang le? Zamzami hi a boral tak tak a nih chuan ka ui ngawt ang tiin mittui tla teuh chung chuan ka ngaihtuah a. Nakinah chuan in ka thleng a, ka nu mitthi kan nei em ni? Tunge boral? tiin ka zawt nghal a, ka nu chuan Zamzami kha a school kalna a che sual a, a che sual dan tak erawh ka hre lo, ka pawh chhawn lovin a boral zui nghal a ni awm e, a tih chuan ka nghing lawih theiin ka hria. Ka mitthla ah chuan Zamzami nui hmel mawi tak te, a tawngkam tha tak te, a nuih pah a, a biangsum lo lang thin te leh a nuih laia a ha ui ngho tlem lo lang thin te chu a lo inlan chhawk nghal zut zut a, ka mittui a parawl teuh a, ka ding khur hlawk hlawk mai a ni. Kan khaw nula hmel tha leh fel a ni sin le, nat lawkna pawh nei lova boral mai chuan min thawng na tak zet a, ka bialnu ni se zawng ka van tuar thiam lo leh zual dawn tak em? Zamzami hmel hmuh tur awm tawh lo chuan min vel tap lo thei lo a ni. Zanah chuan mitthi lumen turin ka insiam a, ka phur teh chiam lo nain lan loh ka hrehna chuan min nawrna em a ni. Kan zai tan a, kan zai lai te chuan an lo luh belh zel bawk a, Zamzami te in pawh kan khaw tha lai te chu kan khat deuh vek a, khat deuh vek mai la Zamzami te in chu kan va mawi si lo em, kan mawi zo ngang lo a ni. Thingpui sem lai chuan Zamzami pa te unau zinga naupang ber Pakapa chu lo ding a, hetiang hian Zamzami chetsual dan chu chip chiar takin a sawi ta a ni. Nimina sikul kal kha an chhun chawlh laiin a thiante nen thingkung an lawn a, an infiam a. A lawnna thingzar chu vawi leh khat a bal thut a, a che sual a, a tla thla ta a. A thlang lam awiah chuan a lum thla zui chiam a, a ṭe thla vak vak bawk a. A thiante chuan an um zui nghal vat a. Mahse lumna hi awi em em a, lung a tamin a ṭi ṭoh nasa bawk nen an um pha thei lo va, tuibur hmuam da vel zet a lum hnuah kawr a thleng thla a. Nakin deuhah chuan a thianten thleng ve nghal a, an thlen thlak chuan a lo thi fel der tawh a ni. An zirtirtute pawn thleng thla chawp chilh ve nghal a, tichuan a theih ang angin an buaipui nghal ta a ni. Zamzami te ina ka awm lai tak a ni a, an school naupang pakhat hi hah hmel takin a lo tlan lut a, Zamzami chetsual thu chu rawn sawi a, hmanhmawh takin an school lam panin kan tlan chho ve nghal a. Kan thlen chuan school varanda an lo mut tir a, an lo bial deuh laih hlawm a. Kawng min lo kian a, Zamzami chu a hnar atang chuan thisen a lo chhuak a, a kam sir chu tlem a kak bawk a, a beng vei lam atangin thisen a lo chhuak bawk a, a tukkhumah hliam chhe te tuar bawk. Chu zawng chu lang thei chin lai hliam a neih chu ni mai a, a hmel chu lainatawmin a dang bai mai a, hnuk a khawih tak zet a ni. Pu Dama lo tlawm ngai thei hlauh va, a motor ah Zamzami ruang chu hlangin an in lamah kan inphur thla ta a ni, tiin. Zah theih loh chuhin Zamzami ruang chu ka va kil ve a, a chalah dawmin, Zamzam a van pawi tak em aw, i awm lo tur hi ka ngai ngam mawlh lo a ni. Tunge ka fiam anga, tunge ka chhawn chhaih tak ang, tiin ka tap zawih zawih a, ka mittui ka hruhul seng ngang lo a ni. Zanlai thingpui sem lai chuan mak tak maiin Zamzami kuang chhung atang chuan thil rim tui tak hi lo nam chhuak chem chem mai a, a mak kan ti tlang khawp mai. A tukah chuan Zamzami chun vui ta a, a ruang thlak zanah chuan tui taka kan zai laiin Zamzami te in thingphel chhuat chu bawng tuthlawh a duh tawk a rin kawk kawk ang mai hian a ri kawk kawk mai a, chhuat chu nghawr deuh dat dat bawk. In hnuai lamah chuan veng khat paseh hel deuh te chu hmeh en nen chuan an tlan thla a, mahse tumah hmun nei lo. A titu hmuh theih si lovin chhuat chu nghawr deuh dat dat reng a, hmeichhia te phei chu an ṭe deuh ṭhat ṭhat hlawm. Zamzami nu chu rawn ṭap chhuak hawm hawm a, Zamzam, Bawihte, lo kir leh rawh, tiin a ṭap a, hriat a nuam lovin ṭa ti chhuak duh khawp mai. Reife chu thawm chu ri reng a, khuar in kan ban dawnah chuan a reh fel ve ta chauh a ni. Haw pawh haw mai ngam lovin Zamzami tenah chuan kan khawmuang hlawm a, Zamzami nu leh pa te hmel chu hmu nuam mawlh lo. A ruk tak chuan hrehawm tih nan nei tih chu an hmel a lang thei a ni. Mahse vanneih thlak deuh maiin hemi hnu hian thawm leh thil danglam hmuh leh hriat tur awm zui lovin tun thleng hian a reh hlen ta hmak mai a ni.